Zingkhat chu Ernesto chu a khum atang chuan lo tho chhuakin office kal mai tur chuan suit mawi tak kha sain room atang chuan a lo chhuak a, a inbilh tha pah mawlh mawlh. Chutih lai chuan a nupui chuan breakfast a lo ei mek a, a pasal lo tho chhuak a hmuh chuan a zangkhai leh hlim hmel tak pu chuan, Ka hmangaih, i lo tho tawh ni maw? Nizan lam te i mutui em? a lo ti vat a. Mahse a pasal chuan tha taka lo chhan let a hnekin a thinrim khum ta chiam mai. Engtin nge mutui se min tih? Khatiang chengtuang bulah khan hahdam takin ka mut theih ring em ni? Englai mai pawha ei leh in hi Engtin nge i kham loh theih zawk? A nin pawh i ning ve em em lo vem ni? a lo ti zek a. A nupui hmelah chuan inthiam lohna leh nuam lo tihna chu lo lang chhuak nghalin, Ka hmangaih khawngaih takin khatiang kha chuan min tawngkhum tawh lo teh, ka tan ngaihthlak a hrehawm a nia, a lo ti dam diai a. Mahse pasal Ernesto chuan, Dawt ka sawi em ni? Thu dik alawm ka sawi. Nitin maiin i thau belh tulh tulh ringawt mai. Breakfast atan noodles i la ei leh nghal tih pah chuan a nupui thil eina plate te chu a nawr sawk sawk a. Mahni in control hi tum ve ang che tiin a thin chu a rim tak zet ni chuan a lang. A nupui chuan inthiam lo leh hreawm tih hmel tak chuan ka duh vang a ni bik lo tih i hriat kha. Ka natna avangin damdawiin ka in enkawl mek a, chu chuan ril a ti ṭam nasa ṭhin tih pawh i hre reng si a. Ka duh reng vanga hetiang awm hi ka ni bik hlein em tiin a rilru chu a na hle. Ernesto chuan a la duh tawk mai lo. Natna natna i ti. Hormonal imbalance chhuan lamah i hmang a. Kum nga liam ta a ka nupui hmeltha leh pian nalh tak kha tunah khawiah nge a awm? Khami kha alawm ka duh. Tunah chuan vawk ang mai chauh i ni tawh a ti leh lai chuan a nupui chu a rilru a na hle mai a. A ṭah pawh a chhuak viau mai. Mahse a mittui tla mai tur chu insum hram hramin breakfast ka va siam sak ang che aw, enge i ei duh le tiin ṭha tak chuan a zawt ta zawk a. I thil ei hmel khan ka chawchakna pawh a ti bo zo ve tiin Ernesto chuan a thawhsan ta daih a. Breakfast pawh ei duh lo chuan Office kal mai tur chuan chhuahsan mai a tum a, mahse a nupui chuan a banah chuan lo chelin, Vawiin hun nuam deuhin i hmang dawn a nia, i kal hmain min fawp dawn lo em ni? tiin boruak chu siam that hram hram a tum a. A pasal erawh chuan a nupui thatna chu a hmu duh hauh lo, hmuh a hnekin a noodles ei lai chu a thram sak a, Ka chhuah hmain ka fawp ang che maw? Hetiang i nih chhung hi chuan ka fawp ngai hauh lo ang che. Hlim taka kan awm leh i duh a nih chuan a hma ang khan nalh takin awm leh la, i rihna paih ang che, tiin a noodles ṭham chu a nupui hmaiah chuan a tah kual sak ta vak mai. I hrethiam em ka sawi chu? tiin a chhuahsan ta nal nal bawk. Paula chuan a taksa leh kut vela noodles kai nei nuai te chu thian fai pahin rilru na takin a pasal kal liam tur chu a thlir zui a. A mittui chu a dang zo ta bik lo. A rilru na chu a tap ta zawih zawih a, a pasal amah hmangaih a, a inhumhimna leh a pawi lo ania, engkim a tha leh vek mai ang ti tu tur berin chutiang tak maia a diriam chu a tan chuan chu aia na chu a awm kher lo vang le. Minute rei lo te hnuah chuan Ernesto pawh chu office chu thlengin An pu Francisco chuan a koh angin a office ah chuan a lo lut tlang nghal a. Francisco chuan, Kan company a i lo luhna a la rei loh aiin hnathawk tha ber te zinga mi i ni hian min ti lawm hle a. Kan company chuan hma pawh kan sawn tak zet a ni. Chuti rualin ka kohna chhan tak che chu Thla leh mai hi ka nupui min boral sanna cham a lo ni leh tawh a, kum tina ka lo buatsaih thin angin a tih lai chuan Ernesto chuan, A pawi ka ti hle mai, i nupui chuan a lo boral san tawh che tih reng ka lo hre lo va, a lo ti ve thuai a. Francisco chuan, Ni e, i tan chuan hriat loh pawh a awm alawm, kum thum lai chu a liam ve ta. A lungchhe zawng chuan sawi lo teh ang. Ka nupui boral chamah hian amah hriat rengna hun ka buatsaih thin a, ka thianhnai leh kan company-a hnathawk tha ka ngainat zawngte chu min lo telpui turin ka sawm thin a, nang pawh i nupui nen lo kal ve ula ka duh a ni, a tih chuan Ernesto chuan, Ka nupui nen maw? tiin a mitthlaah chuan a nupui chu a lo lang nghal uai uai a, a nupui pianzia chu a zahpui tak zet si. Chutianga a ngawih reng takah chuan Francisco chuan lo kovin, Ernesto, Ernesto, i tha em? a lo ti mawlh mawlh a. Ani pawh chu harh chhuak zukin, Aw, aw, ka tha e, ka lawm e. I sawmna avangin ka lawm takzet e, bah nuai nuai chung chuan a ti chhuak ve thei ta hram a. Francisco vek chuan boruak zangkhai leh nelawm thei ang ber chuan nupui hmeltha tak i neih ngei ka ring a, Hmu ve hrim hrim ka chak a ni, ti lehin Ernesto pawh chuan, Sir, ka lo hruai ngei ngei dawn a nia, ti ve lehin inchibai nawk nawk chung chuan Ernesto chuan a pu room chu a chhuahsan ta a. Office ban a lo hun chuan Ernesto pawh chu lungngaih hmel tak chuan inah chuan a lo haw hnang hnang a. A nupui chu sofa ah chuan lo thu in TV en pah chuan eitur a lo ei leh malh malh mai. A pasal lo haw chu lo welcome vat in Ka hmangaih vawiin hun i hmang nuam em? a lo ti sar sar a. Ernesto thin tawt leh rilru hah bawk si chu a insum leh thei ta lo. Tha lo tha lo. Engatinge i ei reng i ning ve em em lo ami? a ti leh ta hrawk mai. A nupui chu sofa atang chuan lo tho chhuak vatin zaidam tak si, zam duh tawh bik hauh lo chuan i thinrim hle danah vawiina i hun tawn a tha lo hle a ni ang maw? Enge harsatna min thlentu ber hi i hria em? I hre lo a nih chuan i hre duh tal em? Thil dang a ni lo, nangmah hi i ni, a ti let ve ta a. Ernesto chuan, Thla leh mai hian kan company in inhmuhkhawmna kan nei dawn a, pawn lam mi mi chal lang tak tak te pawh an lo tel ve ang. Ka nupui hruai turin min beisei a ni, tiin a nupui chu a melh run run a. Paula lah chuan, Enge chu chu buaina a awm em ni? Chumi ah chuan harsatna engmah ka nei hleinem, a lo ti sam et a. Ernesto erawh chu a thin a rim leh tawh hle. Ni e, nang chuan i nei lo a ni maithei. Keimah hian ka nei alawm. Hetiang cheng chuang hi chuan ka hruai hauh lovang che. Kan company mi leh sa te nuihsawh mai mai tur hi chuan ka inphal aw zawng lo, a lo tih khum leh ta. I nupui ka ni a, min zahpui tur a ni dawn em ni? tia Paula thusawi chu chhang lehin, Darthlalangah in en ngai lo a mi? Ka zahpui che, tangkaina leh hlutna engmah i nei lo. Ei rawh, ei zo vek ang che, tiin a thil lei lai chu Paula chhipah chuan a leih baw leh ta vek mai. Thinrim tak chuan a kal kian san leh ta. Paula pawh chu rilru na tak chuan a intifai mawlh mawlh a, a mittui a sur leh ta zung zung mai. A rihna te chu paih then a, fit taka awm chu a duhthusam chu a ni ve meuh mai. Mahse, a damdawi ei chuan a rihna a tipung zel lo thei si lo. A tuk a lo nih chuan Paula chuan a kawr hlui chu hak theih hram tum chuan theihtawp a lo chhuah ve a. Mahse, a leng ngang tawh si lo. Ka thei ngei tur a ni tih chuan a infuih mawlh mawlh a. Chuti lai tak chuan a pasal chu a lo lang thut. Kawrte takte chu a lo king a. Paula hnenah chuan, Khatiang ang pian nei chung khan kha kha hak i lo tum a maw? Vawk chuan khatiang kha an mawipui ve ngai lo. Phelh nghal la, hei hi ha ang che, tiin a kawr rawn ken ti tak te chu a pe nghal a. Paula chuan, Duh tak, en ta che, engtin nge ka hak thei ang, a tet em hi, inhremna a ni ringawt dawn asin, a lo ti a. A pasal kawr pek chu a en a, hrehawm a ti a ni. A pasal lah chuan, I ha thei ngei tur a ni, mawi takin i ha bawk ang. Thla khat chhunga i ha thei lo a nih chuan hria ang che. Company mi leh sa te kan inhmuhkhawmna turah chuan i aiawhin hmeichhe dang ka hruai ngei ang, a tih khum leh ta. Paula chuan kawr chu a keng a, a en thin. A tan chuan a te lutuk deuh a ni. Thla khat chhungin engtin nge a rihna chu chutiang zat chuan a paih thei ang. Beidawng taka ṭah mai loh chu tih ngaihna a hre ngang lo. A khawngaihthlak tak zet tawh a ni. A tukkhua a lo var leh a, Paula room aṭanga lo tho chhuak chuan An fridge chain hmanga lo inkalh bur chu a hmu ta thut mai. A pasal tih a ni tih pawh chu a hrethiam nghal. Chutiang em em tur chuan a pasal chu a lo ring ngai hauh lo. Rilru na tak chuan, He thil hi enge awmzia? a tih lai chuan thinrim fe chuan a pasal chuan lo awm zuiin, A awmzia chu vawiin atangin hei chiah hi i ei tawh ang tih pah chuan zikhlum chuan a rawn vawm titih a, Gym ah i kal ang a, nasa takin exer i la bawk ang a rawn tih khum leh ta. Ernest, i ti lutuk deuh a ni. Chutiang a nih te chuan ka damlo zual mai dawn asin a tih pawh chuan A pasal chuan, Nimina kan sawi kha hre reng ang che, ka ti mai mai hauh lo a nia, thla khat chiah hun i nei tih pah chuan dawhkana motor chabi chu laiin vawiin atang chuan ke hlirin i kal tawh bawk ang a ti ta a, a chhuahsan leh ta daih mai. Paula tan chuan a pasal chu inhumhimna leh Thlamuana ni tawh lovin a hrehawmna belh chhahtu mai chu a ni tawh. A lakah chuan a inthlahrung ngawih ngawih tawh a, a insitna a lian tual tual bawk. Engtin nge a pasal mittlung tur chuan a awm thei ang? A rihna tih tlak hniam chu a duh ve ngawih ngawih. Mahse a tan chuan thil awlsam chu a ni bik si lo. A pasal duh ang ngei chuan gym ah te chuan kalin exercise te chu a thei ang tawk a tam chuan a la ve tan ta a. A tan harsa leh khirh khan pawh a pasal tan chuan a ti ta zel. Mahse, a beisei ang chuan hma chu a la sawn thei lo. Thau pai tam lo chi ei tur te chu ei zir tanin a theih tawk chuan tan chu a la ve tak meuh meuh a ni. Rin loh leh beisei loh karin thla khat chu a lo liam ta der mai. Paula chu darthlalang hmaah chuan dingin a thawmhnaw pakhat chu an inthawlh chhin vel a, a theihtawp a chhuah chung pawh chuan hma a la sawn miah lo mai. Hma ka sawn miah lo niin ka hria tia rilru hrehawm taka a mittui a far fap fap lai chuan a pasal chu rawn lutin a rawn diriam leh ta. A kut te chu lo ben khum velin hmai sawn dawn miah lo tih hi chu hriat sa vek alawm. Engah mah thatna reng i nei lo ve a lo tih khum leh ta. Paula chuan, Khawngaih takin min lo pui lawk la, ka ha thei mai ang tiin a lo ngen a. Mahse, tum buai duh suh, awmzia a awm lo ve. Thla khat hun ka pe tawh che a, awmzia a awm lo. Chuvang chuan ka lo sawi tawh angin nangmah thlaktu tur chu ka hmu tawh e tiin a bialnu thar chu a nupui hmaah ngei chuan Ernesto chuan a rawn inlantir ta. A nun rawn thlakin a nupui tan chuan a na hle ang le. Amah vek chuan sawi chhun zamin, He nula hi nangmah thlaktu tur chu a ni. Ani nen hian company mi leh sa inhmuhkhawmnaah chuan kan kal ang. En ta che, hmeichhia chu hetiang tur hi a ni. Nang chu hmeichhia pawh i ni lo, duhawmna leh thatna i nei hek lo a tih lai chuan a bialnu thar lah chuan Zahna chhe te pawh nei lovin kan inhmu chu ka lawm hle mai tiin Ernesto chu a lo nek velh tal tal a, a pasal chuan a zir lo bawk a, nula chuan a inti ta tu hmel nghal hle. Ernesto bawk chuan, Heng zawng zawngah hian min thiam lo hauh suh ang che, sawi lawk lo pawh ka ni loh kha. Thla khat hun ka pe che a, mahse nangmah ah danglamna engmah a awm lo. Chuvang chuan nangmah thiam loh niin i phu ve reng a ni, tih khum sak sak chung chuan nula chu kheuh zeuhin a chhuak ta. Nula lah chuan ngeiawm takin Paula chu a la tawng khum leh zui. Kha kawr kha i inhmeh ngawt ang tiin a tawng el khum a. Ngeiawm taka nuih zuiin Ernesto chu a zui chhuak ve ta nghal bawk. Paula chuan rilru na tak leh tap chungin a awm zui a, Khawngaih takin kal suh, lo kir leh rawh tiin a ko lawm lawm a, a mittui chu a luang nasa hle. Mahse, awmzia reng a awm lo. A pasal chuan a thusawi chu a bengkhawn duh hauh lo. Paula rilru na lutuk chuan a natna chu kai chhuak lehin chhuat laiah chuan nikhaw hre lovin a tlu ta tawp mai le. Damdawiin khumah chuan Paula chu lo mu ranin doctor chu ngun takin a lo en mek a. Paula, theihtawp chhuahin i bei a, hlawhtlin ngei pawh i tum tih ka hria. Treatment kan inpek zawng zawng pawh i thla a vek a, mahse i tawpna hi en teh le. Theihtawp chhuahin bei mah la, i natna hi damdawi hmanga enkawl a nih loh chuan i dam thei lo tih hria la ka duh a ni. Tiin doctor chuan aw zaidam tak chuan a hrilh a. Ani chuan, Ka hria lawm doctor, engti kawng zawng pawhin ni se ka rihna hi tihhniam ngei ngei ka ngai si ni a lo ti a. Ka pasal hi a lo kal em le tiin doctor hnenah chuan a zawt chhunzawm bawk. Mahse Ernesto chuan a hmel vawi khat pawh a la rawn lan lo. A lu thing nar nar pah chuan doctor chuan a la rawn lang miah lo. Eng pawh ni se Paula, tha takin in enkawl la. Damdawi pawh hi tha takin ei tawh la. Nangmah hi i inngaihtuah a ngai a ni tiin Paula rilruna chu a khawngaih hle tih chu a hriat bawk. Thla engemaw zat a liam leh hnu chuan Paula chu kawngsirah chuan lo thuin a inngaihtuah nasa hle a. A awm reng laia a pasalin a bialnu Gabriela chu an inchhung ngeia a lo hruai luh dan leh mualpho taka a nawr chhuah dan te, a dam loh lai leh hrisel loh lai taka a then mai te chu ngaihtuah kai zelin a pasal khan a lo hmangaih ngai reng reng lo va, a taksa mawina leh hmelthatna chauh kha a lo duh a ni tih chu a hrethiam ta. Chutah tho thatin a rilru chu a siam fel ta a. Engvangin nge lungngaia a indawm kun reng ang a? Engvanga a hlutna hre mih lo tu lakah chuan a rilru a tihnat duh tehlul bik ang le? Hmeichhe rilru nem leh no tak thin Paula chuan a rilru chu a siam ta fat fat mai le. Chutiang chuan hun leh nite chu a liam ve zel a. Thla a ral leh ta. Nikhat chu Ernesto te company ah chuan an pu ber Francisco chuan a naute zinga a team bik te chu ko khawmin an hnenah chuan thu a sawi a. In vain chibai vek ule. Vawiin hi ka tan leh Enigma Corporation tan hian ni chhinchhiah thlak tak mai a ni dawn a. Kan company rawn zawm tur mi thar kan nei dawn a ni. Ani chuan kan company kalphung hi nasa takin a lo zir tawh a. A inbuatsaih nasain hna pawh a thiam hle. Ka kiang a awmin ka thachang dawltu a ni ang a. Thil pawimawh a ka zin bo emaw, company ka chhuahsan changin ka ai a awh thin ang. Company hnathawk pangai a nih dawn loh vang a nia, in hmaah hian a hranpa liau liau a pho chhuah a inhmelhriat tir cheu ka duhna chhan. Ani chu ka nupui a ni e, tia sawi chhunzawmin a nupui chu lo chhuak tur chuan a ko ta a. Midang zawng zawngin lawma an kut an ben dar dar lai chuan Ernesto erawh mak tiin a meng phawk nasa mai le. An company-a an pu nupui, an boss thar ni bawk chu tu dang ni lovin a lo hmuhsit leh a lo diriam em em thin. A nupui hlui Paula ngei chu a ni tlat. Hai rual a ni lo. A lan dan leh pianphung te chuan danglamna engmah a la nei lo va. Mahse a hmai chuan a hlimin a hmelah chuan inrintawkna nasa tak a nei tawh a ni tih chu hmuh hmaih theih a ni lo thung. Paula chuan midang hote chu enin an lo lawmna avang chuan lawmthu a sawi a. A pasal thar hnenah pawh chuan khawvela hmeichhe hlim bera a siam avangin lawmthu a hrilh bawk. Francisco chuan duat tak leh hmangaih tak chuan lo kuahin a nupui chu a zahpui ve hauh lo tih chu a hriat a. Zahpui a hnekin a chhuang a, a lung a ti awi hle zawk a ni. Midang ho chu Francisco office chhuahsan tur chuan an che sang sang a. Paula chuan a pasal hnenah chuan, Min lo nghak lawk rawh, ka lo zui chhuak ve nghal ang che a tih avang chuan Francisco pawh chu a che ve nghal a. Ernesto erawh a che sawn aih lo. Francisco kal liam chiah chuan Paula chu a pan vat a. Thinrim hmel takin a chhuah chal leh a ringawt. Hetiang thil hi engtin nge ka chungah i tih theih? Nang ang hmeichhia hi engtin nge a hmangaih theih? Phuba lak i tum em ni? a ti leh nghal bawrh bawrh a. Paula erawh chuan, Harh chhuak teh khai. I nupui, i duh duh hunah i ankhum leh i diriam thin kha ka ni emaw i la ti ni maw? I tawngkam kha fimkhur ang che. An ngawi vang vang a, tawngkam nem deuh zawk chuan heng thil zawng zawng ka chunga a thleng hi kei pawhin rin har ka ti. Ka chunga a tha em em a, ka nihna ang angin min pawm a, ka hlutna leh ka that vena lai min hmuhsak tlat a, min zahpui ve lo va, ka nihna ang hian mawi min ti a, min hmangaih a ni, a tih lai chuan ngaihthat lo hmel tak chuan Francisco chu a lo lang vat a, Eng thil nge ni ta, buaina a awm em ni? tia lo zawtin Paula chuan, Buaina awm lo ve, Ernesto hi ka chanchin ka hrilh tawh che kha i la hria tiraw? a lo ti a. Francisco chuan, Aw hria e, tia nui sak pah chuan Ernesto chu a en a. Ernesto, in chanchin hi engkim ka hria alawm. Paula hian min hrilh vek a, nupa in lo ni tawh thin tih pawh ka hre vek a, ngaihṭha takin awm la, rilru ti nuam lo duh reng reng suh ang che tiin a inthir a fehlim san leh ta rih a. Ernesto bawk chu a la lungawi thei lo. Paula hnenah chuan, Engtin nge hetiang thil hi ka chungah i tih theih? tih chuan thinrim hmel tak chuan a zawt nawn leh ta. Mahse Paula-in a chhan hma chuan Francisco chu a lo kir leh a, polite taka Ernesto chu mang thain Paula chu a kai a. Kalpui a tum lai tak chuan Paula chu lo hawi let lehin, Ani hi chu mipa dik tak a ni e, tia Ernesto chu tawngkhum ve sakin an kal kiang ta daih a. A nupui a nih laia a lo zahpui thin leh a lo diriam em em thin chu a pu nupui a lo nih tawh bakah company-a a thawh chhung zawnga a pi a ni tawh tur chu Ernesto tan chuan chu aia hremna na chu a awm kher bik awm lo ve. Awle ka video te min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tu te He thil hi in ngaihtuah ve ngai em? Eng mi pawh niin tu pawh ni la, thatna zawng zawng neitu pawh ni rawh, mi zawng zawng mit hmuah i mawi famkim thei chuang lo. Nangmah faka duhsaktu che an awm ang a, englai pawha sawisel a ngaithei lotu che pawh an awm reng dawn. Pathianin a thil siam tinreng te chu a thlir a, tha ti em em a ni tih Bible-ah kan hmu a. Nang leh kei ngei pawh hi Pathian siam kan nih ve avangin kan tha em em a ni tihna a nih chu. Chuvang chuan i thau emaw, i cher emaw, a siamtu Pathian ngei pawhin mawi a tih leh tha a tih kha, ka tha lo, ka mawi lo emaw, a tha lo, a mawi lo tiin i sawisel dawn em ni? Ka tha lo, ka cher lutuk, ka thau lutuk tiin nangmah ngei pawh kha lo insit tawh hauh suh. Pathianin duh taka a siam che i nih kha. Hre reng la, miin i pianzi avanga an lo sawisel che a nih pawhin rilru hnual nan hmang hauh suh ang che. Mihring mawina hi pawn lam lan danah a innghat ber lo va, chhungril thatna hi mawina dik tak chu a ni zawk. I pawn lam lan dan ringawt avanga hmangaih i nih chuan ngun takin inngaihtuah ang che. I mawina a chhuah i hun hunah kalsanin i awm ang. Pawn lam lan dan aia chhungril nun ngai pawimawh a dah pawimawh zawk thin. Thalai fingfel tak tak tunlaiah an tam a. Zawnglai i lo nih hlauh chuan chu mite chu thlang chat chat zawk ang che. Free advice. A tawpna atan, eng mi pawh niin eng ang pianzia pawh nei rawh. Pathianin duh taka a siam che i nih kha hre reng la, mahni inring tawk takin khawvel i hmachhawn dawn a nia. Ka lawm e.